uzi katha ziak tu zira ren thlei lui kan nei vak lo na lui kal sha tak tak hi chu mi khuate ang thobin anom ve nual tho fawang lai nia hemikum hian arwa tui chu atam fu mai keima tak hi chu lui kal lama chuan ti thang lo ve tak kania tui po hi ka huai vak lo hemi tuma ka kal ve kher kher hi engin nge min mol po ka shelawa phorlona lian tak ka nei ruwa ma se ka sei chuak chuang lowa thian pathum kan nia zan ni lek riak tura kal kan ni ka thian te hi ke ai lian le poisak nei vak lowan nia ke chu ram hnuaya chuan thil ri hleka po ka hoi rang thei khop mai hemi tum hian bomvom tur le len khang te kan kinga kan kal lama tang rengin arwa chu atla seng seng renga mau pathli chu athobu vuk mai bok chung ten kal lo turamin ti po chuan thloma kan la kan kal lui ta tral kha ania lui kan thlen chuan khuwa po alat lai lutuk lowa miria buk hluya kan riaka kan riana bula chuan suar beng cheng deuh mai hi om nge nge ni ke chuan buka erong kalo bola ka thian te pahni chuan sanga bom tur zongin luimong lama min liam san ta ni anron hon chuan sanga keje thum vel lai tur hi anron hon ngal pang maya ka phur to kher mai ka ngai thatlo na po ka thei ngil min der mai le choka neya choi khama ke chuna repna tur ka siama phur takin ka che sau mai ka thian te chu tuya an lo wangin an muzal chu an nar ngal bor maya vai mi te an tamte lul nen an mu hil thei chu makjok takani sangare pa chuan enge mo ka ngai tu kwal vaka ti chuan ka ngai tu na chu akal thui tuala ka ngai te chu a thalo ta em maya mut po achuak theilowa akha tokin ka thian te chu ka vamel le zau thina ka mei tu arema kan tu thale tur chuan ka thian te chu ka vamel le zawa kanu pa berti mayang kan thian hawami tho uzi ka chuan chiang em mai hian thungil et ut chung chuan milo en reng mai ni chu vai mi ten tamawanga hara ka ngai maya me kan tu en chuan a mel chu ka ba en chian chuan a mel atang chuan soifia thailo bona tok ni om tak mel hi apu de berin ka ria ma se amita khap mi alo wang chon makatia min rap chop chil ta em mai ni ti chuan kan mau thing kan fom khol jinga mi chu kala buk chuata chuan ka hori throi maya thian pangura chu aphu ui mai uzi kairo chu om ngai na la om vung maya anuwa chuan amule tarwai roi mai le hemizan hian ke chu khowar lama kalo ching ve sekti lo chu kamumeng kar maya anuam lo du ngut mai atuka kan thove le a chuan asoya uzi ka chuan engma a hriat lo thua soi chu makatinge mai ke chu len khang kam le tuilu po ka thiam ve lo wangin buk nga ka min da topa limong lama chu miliam san le ta ni choi khamakalan nia choi ma chuan khuanom lo wangin kan sangarep chu kan urtlanga zan lama ka thil mu khan ka ngai chu ati tha thei ta lo renga uzi ka ringot chu ka mi thla chuna chama thian te ka lo zui ve lo chu ka in chhin nu ngei mai le thian pangura chuan chonu hera chuan an sanghaman chu aronda kein ka lo re ve ngala ani chu akal liam le maya keima chuan buka chuan ka boi ve rakrak khop mai kan ron hongang anti hun vela chuan an ron ho ta hlek lo mai le ka hoi tamaya anu fe angura chu thaphang zetin aron ho lol mai le uzi ka chu tuya atlak thu miron hrial tamai ni chu kan wa han thaphang take au pa berle tui thiam ber ni si tuya tla chu makan tinge mai atlak na hmuna chuan kan zukala ngurana soidan chuan uzi ka chuan akai zatha ling chatani ome ti chuan kan pahni chuan athlang deuh fe tang chuan kan zong ve tangut maya ke phei chu kalut ve ngam lowa tui chu ka thiam vak lo hrimani ka om thleng ka daya mautlon chuan kalo hol kual vela ka omna chu tuya khawlu tuk lowa ma se aron phone na riau zelang loya kanin chiare to wangin ka khur bau to nge ni
vào kam lama chua katum kein herlai tak chuan uzi ka ruang nge mai chuan miron lam nul zuai hian ka hria ka theyang tokin ka tlan khala ngura chu ka au chul boka ti chuan kan pahni chuan kan thian pa ruang chu kan muta hlau maya alom rual rualin arab zongin keima chuan a thok tlat kha a hre ve ngot mai mani to ka patling in ti ve ngot mai hi alo dik thei lova hlau nei lo tia in chal ve thin kani renga hemi tuma ero hi chuan keima chuan hlau ka nei ti kain hre chiang em ani kan thian duan chuan ti dan tur kan rela ngura hi ke aina sa tha chakpo chakzoka ani chuan khuwa ka hanzual ka wanga nang mai lo mai ta che inga mem mintia inga memati khera wang chuan ngam te re nge a hankal ro katilo thei lova ani po chu kalve tamaya helai hun hi ka hun ton to chuan are kalati ber o me uzi karwang chu ama puan thua chuan kan khuwa abula chuan ka thu taran mai lui luang rikara chuan natura tre rong rong thom le phun sup sup ni om takte achang chuan mei en chin le chin lawa phele voi mu tur te hi om fo maya achang le uzi kanuri chia chia hi buk chakluka chuan ari le hok hok te hian ka hre thina ka thla chu aphang ema khuami te chu anon thleng har ka wa han ti takem naki na chuan kan buk pia thingzar chu voi le khata aron tliak rup maya thla chu nei lang zong ka thlok rang khopang le chumi hnu lo ka chuan khuami te chu anron thlenga kan thian pa uzi karwang chu hlanga dain kan zon ho ta ni chu ke phei chuan ka hlaulu tuka akal po ka kal hlei theilowa min chom ho thleng ta thak mai ni zai lo ma tha ton rum chu kanun hlui chan chin tlem ka hanta lang te ang mi zong zong chu ka ti lowa atam zok hi chuan kanuna hian pathian lam reng reng ngai sak lo lai hi kan nei theu o me he thil ka ton pui thian bazara po angai khop mai kumsang ni pakwa khan thinlam thalo wangin mual milo liam san to ni kero chuan zule salama tlan ban sanin tuna chuan kaloina ko rana akula tai in mang vein kaladam sin ve luau chu ni hi he thil thlen lai hi chuan nupui po kala nei lova tlangwal rui thei deuh tia khomi zong zong an hria thin kania tlai khat chu ni tlatur thlir pa ka thian bazar anen lungdoa kan thutlai chuan numing thani hi kan lampanin ron kal bek beka ani hi puzai lo manu puyania nungoi mai lo ve deuh mai hi nia ani nu pa hian fan nei lova leile thadeu mai nei in ma se leile da chuan bu chin lam ai ma chuan thlai tui nei lam hi an boi puina sa zoka chu wanga keini pahni po miron pan chat po ni karing kan bul chu aron thlenga numing thani chuan pazaya adam samlo thule thlai tui nei chu boi pui turamin du thu te lopo ni dang zong ai kan nei that tur thu te chu aron soya ti tur mumal nei lo keini thian dun chuan kan lo orang ngang mai naktuk lama in rialu thei chuan a tha ko panga tia a soyang ang chu kan pom ngal thap mai bok ti chuan ka ni lai riak lu tura in biain keini thian dun po Christmas moni tur tuang na tur that takani ba ka tle mazong kan lep thei don bok nen kan phur ngang mai pazai lo ma hi a chan chin hi tlem kan soi lo kange tun ma chuan kaushanu pa ni thina nia ma se uirena suala atlu hlau maya ti chuan numing thani nen hian ani nei ta kaushan lama chuan in mang chun zom talovin hetiang hian kho khat zuzuara achuak ta der mai ni mishing te hian kan ma hun hi kan lo shelovin thu kan nei lo zia po a hril chiang viau o me keini po chu choi turin kan hoa zana nula te rimin atuk lama zuthora in lo tur kan ni hranin kan leng po chu kan rei lo khop mai atoi zong in soi tamai la atuka chuan kan ni zatla tur bu fai le kan mo tu dang tenen in phutbol lukin puzai roma phai lam pan chun kan kalta ni ni chu asa thabok nen kong chu athui ve bok nen kan chawang reng khop maya zu tur bu fai chum nu in taya chuan kan boi ngal char chara kan phorna lam tak na thok kan ni boka kan ti tur kan hre chiang bok nen phor vut vut tak kan ni
zanama chuan doi dim nen kan chaw pola engkim mai chu abuang thap chun kan ti bok ti tur kan ti zo hnuwa chuan thlam kota tuyan lak thena chuan kan vein bual faya thlasik lam to ni boka avot lam lek lek chu ni mudona chuan kan pailu sa tlem chu kan lem seka mujal pa chuan kan ti vel mai maya zan chu arei ve lam to sana kan en chi lo na in dar som chu ari to nge yang ka thian pa chu amu hil to kei chu kalamu meng kar mai thlam ko ta tui ho chu khoi tu anom ti hriat deuh mai hian kam han thuari ang te chu ka hria va fia chu kangam bik chi asilo zara chu soi har katuma kan soi ngial po chuan a har thei de lo le ngal kan si deuh nok nok nuwa chuna har ve ta pona thom chu I hriem kan tia uluk dewa ngai thak chuna lu chu bonghut ngut mai vain chiang te ang ka ti chuan a hre tiap mela chuan lang reng mai ka ti lui thlata wang chuan kan tho chuaka kongka kan wa han chuan tu ma reng reng mu tur anom lova tui ho po chu adang lam ei lo bok ran nung emo ram sa emo tui kho lai han khoi the tur o mang kan mu bok si lova kan beng cheri ni ange tin ngai ngam zan lo chuan kan mu le ta ni chumi jana chuan engthil dang lam ma tok to lo chuan kan mutlai war ve theita atu kholo war chuan rong bol pain kan boi char char mai an phai hi khoi ngai tam lo ma se om ngot ngot chu a hre om bok nen arem chang chang kan thoka chutiang chuan ni chu kan mang zo ve le mai bok tlai lo nia ke in tap kuna kan cha chhum ka vila thlasik ni lam to bok nen phai roma phechon ni chu atla lam to ma se thim che ro alani lova chuti lai chuan thian pa chu thlanam thla ka chuan a ke thak tha hian a phai fuk ru ta chutia tuiem ema phai fuk lai chuan enge ni ti pa hian aron ding chuak hloi mai tunge nia aron tia phok phe mai hian meron belani chu keila chuan angai na chu ka hre si lo I ke khong ami nui chung hian ka lo tia zara chuan khong lo kangal re ka kut lian de meron mera atia anui du mi lo le ngal ke chuan oi lo deuh chung chuan isu thor tur hriain an ron tlon che ni chu film khur hle ro ka lo ti fiama zara chuan awang lo ti hriat deuh mai hian ka ti tak tak ani o miran man na kut po kha awat thur mai atia han soi vak tur om hek lo le ani chuan heta lo chho dei ro tin ka som fiam tarengot mai ni dik tak chuan ka oi lo lutuk ma se patling til trialin ani e anti an nol fit hak thakero adik ber box si lova ka e liam vel tamai mai ni ti chuan zanria kan bara ei khama eng motin kan meng le de urenga zandar som vela kan mutani ke chu kamu hil maya zara chuan miron khewru su in thlam noya khwan loyemo mishing an omania ni china tangkhan athori ka ti don nge an phunzo po ka shelo an rering to mai aron tia patling muhil tuira in kai thona tan chuna ho chu ka ti angreng hle mai a mera la chuan a hlo melem em le ngala torch light nenin noi chu kan pan thata ngala engma om lo mai ni lova loi lu na leng khop khopalin han lo shim bok nen thama chuan kan chawa ka thian pa bula chuan I beng cheri ni ang an ke niak tak ngial po kan mu zo lo kha nia ka tia ke ni po chu ngai thadeu chuan kan mu le ta ni adar za chi ka hrelowa zingnam da ni le dar thumin karvel chu ni to karing kan riana thlam ko ta tuyan nak an ho tir na lung pher hlai deuh pathum vel an da na chuan sailum tur kan chiara kan so ban turin lung chunga kan han so dot ang mai hian ain sorry thoi maya kamutui lai chu ka har chiang ang mai ka thian pa lam chu ka va hoi ngala ani la chu amutui em mai le ngal engma ani karing lawa hlauna lam khan karil ru chu ala lu phak lo shim bok nen si det khumlu bola kan da chu kala en fiatum chuan ka chuak ngala kong khar ka hon rolin lai chuan ka chun ngala tu ma reng ka ba mulowa a thoma kha chuan ama tak wa mu man lo mai la asul noi motal chu mu ka ba in be se nia makti tak chuan kan riana in noi le avel zong chu ka chun kuala lo cham bok chuan ka mu ve le ta ni hetiang lampang thil hi atak taka ton tun main kala nei ngai lowa ka te tang toin hetiang lampang hlau lo tura zir tir thin kania
lau mi alo mai la zan laya ram hnuaya thian dun chu om laya tunata ni ro chuan thil nuam tak chu ani bik lawani ramsa po hetiang in thiar fi hlim rang le thluak nei thatur chu sakei chaurin kaneya ma se sakei la chu pual lenga thlang tla an soyang main aram pum manga chhut point om to lo tluka ngai ani sia enge ni tang hetiang anga min fiam kual vel to hi tham chunga chon ka lut lea mut po chuak to nik lo bok nen thuka mei kanuna thingpui sen bel ka chuang kai ngala ka thianai ro chu alamutui suk suk khop mai kan thil nga po zan khat kan rial le chuan a chuan kai thei to nge anga tin karil ru chuan thil dang te chu ka ngai tu ram rama ka thingpui chuan a so tan tia chuan po na chuan nim han pal ri sun sun thom ka hreta ka te khin thiam dan bera chuan patling hian ke nuk hrui hrui chungin phai tual hnim hi pal selang chumi nen chuan ainang berin ka ringani thom dim tak chuan ka ding chuak them thema torchlight po mang to lo chuan bangong kara tang chuan thom om na lam chu kan bi vela atira chuan engma ka ba mu mai lowa ma se ngun zo ka kan en chuan hlim thla ka ti don nge hildum thim deuh muk mai mishingang tak mai chu akal phelai chu ka mutamai ani chu a khu ve ni om tak hian a kun dewa kal chung chuan a bu zau zau mai bok ataka han ngai bel thei tur ka mu ta ka chuan ka hlau kain rin mi lo na chu alo dik lo na sa ti ka hreta ka tumang po chuan ka om mai thei lo ka khong ti ti deuh tlat mai ni chu kami wa mu pa la kha tuna athama kan riana pa ngei mai puzai lo manen chuan an hnul ma tang chuan inang ka ti em le ngal ka thiana lam ka wa hoi chuan amutu ema ka thei top chuain khumlam ka pana har sati tak chung chuan kamu ve thei ta ni thil reng hi ataka hanton phot lo chuan ngai dan lo siam zung hi adik ber lo ti po ka hriat chian pha kher mai le ka thianai ro chu ka kai tho buai du lowa keipo ka lo mu hil ve ta ni yang zinga ka har me chon ka thian pa chon ei rong chu alo bol zo thuak to mai ka har chuan tho chuakin chokan bar sok soka zanlama imanga thadewani mo thoi hai ve tlat mai ati chuan zalo deuh chuan kanui ru ringot ka thil ton kha ka thiana chu hril kher ka tum lowa ke ai fe ina doi bok nen kan buai pha mai mayang ti ka hlawani chumni chuan kan thil tum chu chuan mai thei turin kanin bua saya kan du berani bok nen poisa kan hlo theina hani don bok nen engdang ma kan ngai to lowani launa po chu min tuam to lo boka phur but tak kan ni tlailama chuan tla kan ni to bok nen mai pui kan chepa kanur ta but maya a ho ma sa chu meya chuan kan han thelu ta al deuh pap mai le ngal kan wa han lim takem ti chuan ke in thing tu tur ka phuma ka thianan me lo vila a ho ma sa tlem kan lem sek to bok nen chet vel po chu a smooth to khop mai thingrau tel lian tha tak keng phom nga nuwa chuan thlam lam ka pan puya thlam ka ba thlen chon ka thian pa chu alo meng rang na samai le biak po ka ba biak ma chuan nichin khan iron ho dei to ni lom ni alo tia kei chuan honang hei karon thlen ve chi hi ka tia ama bok chuan nichin khan thlam chunga kom line I thing put I keu thong ka hria kailona iron lona leika iron rabri po ka hrevek chuan iron lu mai ringin iwan ron let ma ve kalo ti chea kongkhar lam chu kalo en renga ikal ri po ka hrengreng ma se iron lut thei lo reng min fiam kual vel ni tura ka ngaya karon dak chuaka leika chon tu ma anom lawa ma se tui ho na pia nim china son ikal liam tur che karon muman che ati tamai ni chu keipo chuan karil ru tak chuan a mu suala ni chu karing mi to lowa ma se han sei phol pui wakha a tha ka ti to lo wangin kangoi tamai maya I mu suala ni yang ba ka henglai te chu phai nei midang po anom veya khoilo kalpa ron tailu tuman nianga anin thlashung an le tamai po ni theialom tin ka hnema ani te takanga ti ni om takin ani point engma chu a soi chunjom to lo bok ti chuan kan na tho lai chu kan tho chunjom zela akha tokin kan lem zau reng boka nuam takani
zandar somvena chuan chuan tur kan la nei bok nen kan roi lutuk chuan a thadon lovetin pona tui hoa chuan kan vain bol harte ang kan tia ka thianai ro chuan avil tui ngang mai keipo ril ruwa engma avei nei lo ang mai chuan ka fai fu pheru druta tuna kan chuan to china ringut po u mengi moza kan thlor chuak to nia awai kan zon huwa phei chuan engza tak khon theangi mo tin ka ngai tua poisa nen zu nen hun puya kan hoimom ve ngei done tin ka phur ngei mai ka thleng pheya kain le nga la sabon kain noi pa chuan kan thlam lam chu ka hoi phei le thlam kong khara tang chuan alu chaulang hian ka thian bazara chuan milo thli reng ni mai hian ka pa hmuwa in bual ve du to mi ka tilung lunga kauna chu hrelo nge min chhang chuang lo chuna om dan ngai chuna om reng mai ni chu kalakai deuh bok nen uluk deuh chuan kanen lea ka phuta zuk mai le kong khara tanga milo en reng tu chu tu dang ni lovin he kan riana thlam le phai nei tu puzai lo mangi ani ti chu ka hre chiang ta in tleu mai na chang po hrelo chun ka ding khong reng rengut maya har chuak thutin zara chu ka thei top chuan ka awa a hre mai theilo nge min chhang har hrep le ngal chu pala chu muang chang in herin thlam chung lam pintan te pe nan siam lama chuna pheya ka hmu lai reng chuan aral tariai ri mai ni chu keipo in lei sok sokin awat bok nen ka hlauna chuan min hne ta deuh nge ka roi po are ta duak mai a shruk po in ruhul man lo chuan thlauna ma chuan ka tlan phei hlok hlok maya ka thian ala chu engma hrelo uni mai hian alo har thaviau mai bok sia kau che khai hrelo mi ka tia hrenang min aw mi alo ti hu mai ni chu ama bok chuan enga tan nge min ti reng renga atia ke chuan nuam ka ti chi to lo bok nen imo puzaya hi adam lo atiam khan nu khan kan ti tong maya ti chu ti kha enga tan nge chu tiang te soi dai de amin ti chuan ke chuan a thalo viau ani karing a tha hian ron tlo ve chiang ani ka ti chuan ka thian pa chuan enge thil mu te nei mi a ti chuan a ma jana ka thil mu le zanin lama ka mu te chu chuna a thil lo ton te nen chen chuan ka soi ta veka ani point uluk taka ngai tua chuan ani mai om take hei kan chuan lai baga tle ma zong ala om do na zanin chu eng po ni se mulovin tlai war tum to pila zingkara inda felila chubar khama kan ho mai do na mi hatia ke point lo banga nanak lo ban san ngut chu tha ka ti bik chi lo bangin ka thianarem rot na chu kapum khop mai zan khuwa kain thlor nuwa zingdar sari vela chuan kanin ti fel fai theya kanin khop tur asipisial tlema zong chau kan ho na kholam pan chuan kan ho ta ni kho chung kan thlen chuan mi te tong kamatang chuan puzai chu ana hle ti kan ria mani in lam ve ve kan pana kanin bual zwa numing thani hne na chin hril pa chuan kan pate phei ve a puzai din mun a that ve le a poisa le thil dang chu kan ti fel don nia tia keini po zanlam kan tlaiwar bok nen mu turin kan ho le ta ni chumini tlailam dar thungvel bora chun puzai chu aboral ta a thi nulama khohar indiana po kan thian ton chuan kan tel ve zela a thale homom han tuni mo po kan nei ta chung lawa a phai hi a hun tam zo ka man thin na ni wang hian keini po khan a tha chu kan lo mu ve ta mai nia ka ngai berani zana nulan tram lak thu akum chia ka hreta lowa lowa lai nia keipo ka panin lowa tin kan riak ve a zirtop ni thleng chuan thei patop tak me atangin lo kan wa ta lowa hi a hna ro rumin zum le hriam kara chetlangang kan nia wangin film khuranga ya tha hek boka a ha po kan ha ve khop mai inrin ni chama kan wa le chuan kan du to kan wa thei do mai don ni in kan ria haril ru po a thoveng huai mai zirtop zana kan hanmuwa keichu reilote kamu hil man to ni in ka ria zual ko thomin miron ti hara kan khuanu pakhat hun rei takdam lo to chu athi hi lo ni kan chung khat nai vai ani boxi awangin a zana ho ngal tur chuan kanin siam mek lai chun kapa chuan nulan tam kha wala ka ngai ni naktuk inrin ni to don sia kalena man kan nei to don lo mai nangin wala luk mai la kein buk vel hi kalo sing sange atia
adik taka sei chuan ka hre ve ang reng khop mai buk atanga nul kan nei na hmun hi lalutuk chu ni lo na in buk lam thomero a hriat phak mi a lo thung chutia pa berin min tir ta chu lau angalan ka du lo wang le nial ka hre wangin torchlight le ipte pui le chemnen an ram na tur chuan kan kal zui ta nga la zan borok ti taka awod vur maya athim khop mai bok nen torchlight eng chu azim tariau hian hriata ol khop mai man mu angreng takin nu lampan chuan ka kal zela nul ka thlen phei nuwa chuan an ram chu kala zui tat voya mer khatvel ba kala laman lawang tia chuan kan nul sira luite chu ari bur bora ka hoi chuak wata torchlight chuan kan en kual ngal pup pup maya ma se engma ka mulawa hlawna ril ru ka nei sa ti ka phalawa no pan lai tang towa mithi hlau thin kania zana mithi om thu kan hriat nuwa le ngal chutinga ram hnoi mani chaw han che tlat chu nuam ka ti lo ti po ka pha hau lawa an tram chu ano le no lo po hliar sang lovin chempui chuan ka hlep mok mok mai le ipte puya chuan ka khung zung zung boka ipte puya chuan ka akzela ipte pui khat ka hlep to tia chuan nul sir lo ka chang el hung chu aron ri hlup mai le changyang na chu ain bori zui hlup maya a chelui loi mai bok torchlight chuan kan en zui le wata thor kle khata changel kung chu ama aina sajok fe chuan aren soi le lop lopa lau to sa na kalain chu tiang thil ka han mu chu an tramlak chhun zom po tum to lo chuan ho turin tlanti ti hian ka kal zui ngal thuaya chutia buklam hoya ka han kal chi chu kan hnung lama chuan min zui tu anom nia hriat na ka nei zui ngal zat mai bok ka pen rual zena ka hnul makal rive zel chu ka bengin a hretlat maya nung lam le hoi zak zak chung chun ka kal zela kan le hoi lain tuma ka muder bok si lo buk thlen ma deu buka mai eng mu theina chin ka thlen nuwa chuan ka thoveng huai mai tlema ka han kal muang deu chu ka nung lama tanga miron su tu anom tatlat mai le ka hre chiang khop mai min su hing dot nge nge ni ka hoi wata tuma ka mule chuang lowa chuta zet zong tlan takte in buk lampan chuan ka tlan dor dora buk ka thlen thleng chuan ka tlan zui ta ni a hnuwa kan mi thi chu a thla hranga mutu nom thin ti thom te chu khotlang ti ni zui ta bok nen khami jana ka thil ton kha thil pa ngai pi lamani ti min tham dan tang khan ka hretlat maya chuwang chuan min a thlan mun ti te po kha ka oi lo mi lo wani motor accident na mun sang kumsang kha zakwa sangko pali kha nia rol thara chuak lim hnot kan ni ve to lekha je lam hi ka tuilo mai po ni lovin a thiam po ka thiam thei lowa chuwang chuan sikul ka panga a hun laya rol thar lekha je lo tam takten an tiangin truck lian bu phai phor zuin handyman a ka tang ve a khol thil lam hi ka tuina ni wangin nuam po ka tia motor che siam te hi tam tak chun ning thina ke chu a chelai tak siam thata motor a han tlan le thei tak mai te hi nuam ka ti veng thina ma chelai siam thani kha nuam ka ti ni berang chu tum khat chu aizola tangin khopa khata bu phai peturin kan kala wan duai thak takin kong laka kan chhelo mai rei fe kan boi pui nu point kan siam tha thei tlat lo maya driver chuan kan siam tha thei si lawa nain motor hi lo ria puila motorem changa khuwa ka han kalanga pat ka han lam mai ange ati wang chuan tlai kho thim dona roya motor local rem chang pharin min kal san ta dai maya chumdanga po khokar konga chiat ve zole mani motora han ria mai hi chu ka nei ve zau to ka hlau ngai lem lo bok han hlau turang chi po hi kala tong lem lo boka motor pat kan thon le kan rens vel chu da thain motor malama chuan meite chemin mani chaw hanom ta ka chuan are du bok nen ka la hriat sain ka zai wak waka motor tlan la wangin thom dang han hriat tur bo wang rui mai motora khon war tui thuka kan paisa kongla ka chia thut po erong bol theina mai ang chi kha kan nei sa erong te ka bol zo nuwa chuan zanri ka bara mani chaw omta chu ti tur dang em om lo boka motor si ta lutin motora tep kan fit chu kauna ka play zuya tunlai anga changkang hilani lawa keset thun chop nga yang chi khania motor si ta chuan muin vai hla te chu ka ngai thla
มักเดไม่จูไว้ลาเฮียนจูนในเวเดอเรวะขอการกงจานตานเพจวนลุงเล้งตะกไว้หลานสักรวยรวยเฮียนมิเจ้าหลายไม่ลุงติเล้งดูจอกเฮียนกษียอมเสียเชเวลไม่ละอันนัดลูกเลยอันสักดานกัลพุงแต่เฮียนลุงติเล้งดูนิเบรเฮียนกษียจักเลียนปุยไม่อัตลันริบุบุบจุงะหันเพลย์เพจจูไอเมบิกเตไม่เนียไว้น่าจุเพลย์กังไงทาริงไม่ก็เกจูกงขาเลลมาปอนาเตมดาชัวกินไว้ลาจุกะเทียมังอังกะลสักปุยก็เกจูกะพูดเจ้าเจ้าไม่บอกจุดที่ใจกังไงทาริงไลชวนก็เกะมิรันปดเจ้าตัวอมตะเทียนกษียก็เกจูกะลลุรังขบไม่ดักชัวกินปอลำจุกะว่าเอ็นวัตมาเซตู้มากะว่ามุลวะมินปดตัวจูอันอมเงินินกะเรสียนวมกะติจิเราบกเนินกงกาจุกะขารปุยเวกไม่ช่วงละมาจวนกะกัลงาลเวกบกะกะลับเลยลายจุกะติจอยจุยงานบกะมุดปอมุดูตัวลวินไดรเวอร์ซีทละมามอเตอร์สเตียริงวนติติเดาจวนกะชุดตัดได้ยาเรย์ปอกะละชุมันเหล่าเดียจุมอเตอร์จูอังหิงดัดเฮียนกะเชตามาเซหิงน่าสลุตุกจุนิลวะทิลกันหันโลตาอาชูงะมิชิงเจเวลวังะหิงเดาเด็ดอังเจ้าเฮนียเองนี่ตีเชียตุมะกะเบงกันเชิดจังไลจวนกันมอเตอร์บอดี้ละมาจวนนุริการกะเชตัดไม่เล่ไม่เชื่อเงี้ยนี่ตีปอกะเชียงะจุมินัวจวนมีปะโอทุ่มเดาไม่หันตรงเลจุกะเชียชุนจอมไม่กะริลรูจวนนุลาเลตังวาลหุ่นเริ่มจางจงอินกันมอเตอร์เหล่าดิ้งจุอันรันมังตามไม่มุนีโอเดริลรูจงอินตัวตั้งเงี้ยนี่ริงเฟ่ไม่เฮียนกันตียาชานะเองมากระดงลวะอะไรจุยงาลดุกไม่บอกกันมอเตอร์เจเดวดัดเริงโปอะไรจุยงาลมักมายามาเสเรโลมอเตอร์หน่วยลำจูอันนี้ตัดละเทียนกษียที่ตัวจัลจางอันทอริช่วยอังฮีกษจุยเลตานีกะเลวหวยเลี้ยมเราเจียโปกันเฟชวกจีอังขบไม่กัจจางงำตดโหดละวันนี้เบเรมอเตอร์ชัวจวนกัชัวสเตียริงจูเงตตะกัจเจลินกะหอยกวลชุกมายากะติริลาจวนกะขวงหัลจอยไม่บกะทอกเลขตากันมอเตอร์มาลำจูอาริดดไม่เล่มอเตอร์ดาทลังชนะจวนมอเตอร์มาลำเองมหันเจเวลิโอมตักจูเจียงเรารวยเฮียนกับมุทยาจูเวเลเองติโปกะเชมูมันลวะมอเตอร์เฮดไลท์จูกันนงาละตูนเทงเฮียนมอเตอร์เฮดไลท์ข้าเราอุ่นเราโจกิละกะละติโฟไม่อาชันจูกะดำชูงจงะกะมิดลาจามเร่งตัวข้าขาทิลก็จุกมูข้าก็อินชีรันนิเบอร์ไม่มอเตอร์เฮดไลท์เองชับไปพบจวนกันมอเตอร์มาลำกงปุยโจลเจ้าลายเมเจปขัดมินทุ่งชนจงเราดิ้งจูอาจุกเอ็นฟูงาละมอเตอร์ไลท์นัดชนรัวเจ้าจนจูนูจูอารันเล่หอยเวงาลไม่บอกจูนี่ตูนเท่งก็ไงตัวชัวเลจางปัวเหล่าน้ำมินละเสียมฟูไทยตัวจูอามาจูที่เส้นจวนอลวนเส้นหลวงมายาเชียงตะกะโมเดลบอกจูอาจารย์จุทุยตักมายกักเพย์ด้วยไม่ขานี่อาจารย์จวนอาคำเพย์จงนักกักเพย์ลอยมายากับหมู่ดานจวนอาลูรูจูอากักลังอาทวกเตจูอาลังเวกนี่ไม่เห็นกะเสียจุดจังจวนที่เส้นโปอาลวงชวกงวยเริงะเซคันด์สมัยเวลจูกันอินเอ็นริงโอเมจูนูจวนมาลำห้อยเลนม่วงจ้างอินบอกรัวกาจวนตอลเพยกองทังละมาจวนกันเหลี่ยมจุยแต่ได้ไม่นี่มอเตอร์จังจวนชวกงามิลังจวนโคลัมปันกะเทยโตปินกัดล้านเงียงมาเซมอเตอร์จังจวนกะชวกงำเดียร์สีเหลากองทังกันเหลี่ยมนัวจวนอันเหลี่ยมน่าจวนจังจวนมอเตอร์อุบิเหตุทอมนี่อมตักไม่ทิลดิรุมทอมกะเชจุยนัดตัวมังอังเอาทอมเนรุมหกทอมเนนอันริทารุมไม่อะไรจุยดุกไม่จุมินัวจวนทอมดังอิงมาอมโตลวินาเรจุยดุกไม่จุมิจานาจวนทิลดังอิงมากระตงโตลวะมาเซกะทิลมูวังคานกะเจสนงำลวะมอเตอร์จังไลน์กะชวกงำเฮกลวะมอเตอร์เฮดไลท์ละก็งำโตบ็อกสีเหลาอาทิมจวนกะทิลมูคานมิรอนนายังตีกะเหลาสียมอเตอร์สีตาจวนเหลาลวดตะวังทันตะตุปินกะชัวทอมเรื่องละมาเปียงกะหอยกวลงาลวุดเจลบกะสอยตัวอังคานมอเตอร์จังจวนฉกงามิลังจวนโคลำหอยินกัดล้านเงียงมาเซมอเตอร์กงกาหัวนัดฉกจูกังงำตัดสีลาวนี่จุมิจานจวนกัดเลยว่าตัดชักะอาตุจิงดาร์สารีเวลาไดรเวอร์จูมอเตอร์พาร์ทเนนมอเตอร์เรมจางอารันเบตินอารันเทงเวตานี่
kholawa nuwa chuan hlawna te pawh bo ta dewa driver chu aron thleng to bok nen zana khanu kaliamna kha kanwa enjui tangata chulai mun kongthlang hnimjinga chuan cross in phunin hnimin alo hle deuh to wangin zana khan kalo mulo mai lo ni a hnuwa kan hriat danin chu hmuna chuan kar atlan liama a chuang te pawh tu ma dam chuak lovin an lo thevek hi lo nia khatatang khan motor zuya jin chuanga yang chi kha chu thi hre takin ka hre zui ta handyman a pawh tang zui du to lovin ka tuina lamani box sia wangin workshop lama ka thok zui ta daya soitongin tu hnu thleng pawh hian khanu hmel alandan kamit thla aron lana piangin tirala hian mila tham ar fo mai ni